Vawiin hi August ni sawm sanghnih sawmhnih pali a nia kan fanu Emily birthday ahh Pathian hnena lawmthu sawina te han nei a chawhlui te helai thawhpui te nen han ei ho kan ti a hei helaiah hian kan rawngbawlpui ten eirawng min lo bawl sak a. Kan che luih luih mai. He lamah hian vawiin nia kan menu tur an ziak a, hei pakhatnaah hian kelsa a nia chuan bai kan siam anga bawkbawn leh mautuai bai pawlh a ni dawn a chuan dal a ni anga sangha kelsa ei lo tan a awm anga alu kan fry bawk anga naupangin an ei dawn a ni chuan changel leh pa kan ri nawk pawlh dawn a ni. He lamah hianin aw kel sa kan kan tur leh a kang tu tur aw line kan dah a hei kg 17 an order a umm an buatsaih dawn a ni a kang lai te pawh kan la dawn nia he lamah hianin changel rinawk tur. Vai paden tur an lo siam a saw changel saw an vai paden dawn a helaiah hian a ba a den pawlh tur pa pa khawi ang chi kha hei hi a ni chuan hei helaiah hianin eirawng kan bawl a Emily pawh saw saw lai saw awm a kan ti lang ang e Emily pawh helaiah hian a nuin a puah a Emilia Emilia te. Eh, i birthday a nia tiraw? I lawm em? I lawm em? Milei birthday kha kan lawm dawn a hei. Um, hei changel rinawk tui thei em em mai ni sangha nghathu nen kan han tiang a tui leh dawn. Kan duh tui a changel pawh hi a lakna umm Tripura ah pawh a tui ber a tui ber na hmun atangin aw kan la a aw khuang lova chai ang an tih ang deuh khan hemi a tel loh chuanin ruai theh hi a kim thei lo a ni chuvang chuanin changel tui takin vai paden bawk dawn a ni. Hei sarlawm te an kel sa kang dawn a a tih dan velah hi kan la vek dawn a ni tunah khan tel tak ang chi kha an chhuang so a chuanin purun an thlak a tikhanin a hmui ta maw tih ah kel sa a sa kha hei an thlak ta tikhanin tel nei khanin an chawhpawlh ta a nih chu hei hi kan chief cook a ni a. Kel sa na nana chu Tripura ah chuan ani bak a thiam an awm lo an tia lawm. Charlawm te a nia. Umm. Khanin kel kha kel sa kha an thlak vek kang a chumi hnuah a pawlh hrang hrang hei. Ah sawhthing leh purun var den pawlh kha thlak leh a chuan chawh pawlh leh ang a. Ai eng. Thlak a ai eng eng maw zat a pawlh mawi tawk tura ngaih kha rawn thlak a ni a. Purun sen hi kg thum bawr vel thlak leh a ni hei. Min taka kan kha ngai kel sa chu min har sia. Han bai department an a hei mautuai leh bawkbawn bai pawlh dawn ni incharge hi sarpa mahnia tui viau tur ah ngai ang nghathu te an thlak a khu purun sen te an thlak a chuan hnuah tui khu so bawrh bawrh hunah an thlak leng a. Tui khawpang ching it te nen umm hei ching it hnah heng te nen hianin kan bei pawlh dawn ni. Kelsa kha hian chhuang barh barh a darkar khat dawn darkar khat tling tawng em umm darkar khat vel tling tawng anih chu tikhuanin hmin tan tawh a hmin dawnah hianin hei bahkhawr umm han thlak rim nam leh sat ang a. Tui khawp ang. Chuan saw lamah sawnin ahh vaipaden te an chhuang mek bawk a. Chuan bai a zo tawh a dal kan siam a a zo tawh bawk a an siam ready tawh bawk a saw lamah sawnin saw bungbel vel te an sil fai a kan nu ho ten vawiin hi duh angin khua tha lo a ruah a an sur deuh a chang leh an lo tla leh thin a hei tunah hianin. Remi nu te ahh Glady nu te hei ti hianin helai hmunah hianin thleng te an sil a hrang hrang tul tul min tih pui a nih chu min tih sak a nih chu chuan hei he lamah hianin Kimkimi nu Uatlanin rinawk a siam bawk a tui khawp ang hei changel rinawk kan tih kha. Chuan hei lai hi gospel i ten rawn kal ve a nih hi gospel i te hello hello gospel e vawiin hi tu birthday nge Emilia i e chuanin din din tu birthday nge vawiin hi Naurina Naurina birthday maw aw e chuan cake kan ei dawn em ei dawn e ei dawn maw anih leh balloon te in tar em tar e tute nen nge in tar LCB te nen, a u te nen, Tony te nen, Lenny te nen. Cake i ei dawn em? Aw. Ei dawn maw? Aw. In fel dawn em ani? Fel dawn maw? Aw, thu awih tur aw. Ani la thuin awih dawn chuan inchhungah va lut ro le tunah chuanin inchhungah lut tur aw din din a pawh good boy ta. Nulam te in an tem a, a tui em? A tui dawn em? Aw, tui khawp ang hei. Sarlawm te an. An duh tawk a an siam hi chu a eitu zawng zawng tur hi an phur tawh thin a ni sarlawm te an chet tak tak hi chuanin. Aw tunah hianin hei ei rawngbawla chu kan zo fel a chaw lai sawnin a bawl tute pawh an chawl tawh a tunah hianin a hnung ber an thur. Tui lum chu chu an siam zo leh tawh a khu laia rinawk pawh khu a hmin tawh a den theih mai a nih tawh chu chuan program kan tan tep a ni program te kan en leh dawn nia. Aw tunah hianin dar thum leh minute 45 bawr vel a ni a hei program te kan tan tawh dawn a sawi ang khan tun hunah hian Pathian hnena lawmthu sawina tawi ah khami program kha kan han nei dawn a ni a hei kan rawngbawlpui te kan thian te thenawm khawveng te mi heti zat hian min telpui a tin a leng lo pawn lampangah sawn engemaw zat an la thu bawk a ni. Hun tan tawh mai ang. Dar thum chanve kan ti kha a nia. Dar li kan thleng tep tawh a. Pathian thu kan share ve ang a. Psalm number 127 hi kan share vek teh ang a bul atangin Psalm number 127 chang khat atangin Lalpan ina sak loh chuan a satute chuan an thawk rim thlawn mai a ni. Lalpan khawpui a vawn that lo chuan a vengtu chu a meng thlawn mai a ni. Zing takah in tho va, tlai takah in chawl a, thawrimna chaw in ei thin hi in tan a thlawn mai a ni. Hetiang hian a mi duh tak chu a muthilh tir thin a ni. Ngai teh, fanaute hi Lalpa laka kan rochan an ni a, Rilarah hi a lawman min pek a ni. Umm, hemi thleng hle ta se, ngai teh fanau te hi Lalpa lakah kan rohchan an ni a, rilrah hi a lawman min pek a ni. Lalpan a thu kan zai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa duh tak van ropui a mi i hming Zauhin awm sela i ram lo thleng zel rawh se. Vawiin i fa, i mi te, i duhsakna leh i malsawmna kan chan zawng zawng avangin in an lawmthu kan rawn sawi a ni. Vawiinah keini Saint James family leh hmun hrang hranga kan u leh nau te nena helaia Pu Ma Duat inah kan rawn kalna chhan nangin min hriatpui kha. Aw Lalpa, vawiin hi Emilia he khawvel Eng a rawn hmuhna ni hmasak ber a kum khatna nangin tlin theia hmu thei leh tura i malsawmna i vurna leh i awmpuina zawng zawng chu i hnenah lawmthusawi na hun kan rawn hmang thei hi. Lalpa kan lawm em em a ni, i hnenah lawmthu chunah ka Bible chang rawn sawi kha, ai rawn chhiar kha ka rilru a awm chu naupangte hi Lalpa hnen atanga kan rohchan lu ber a nia, a tha ber a nia, hmel that leh hmel that loh lampang ni lovin an fing leh fing lampang ni lovin engpawh ni se Lalpa laka kan rohchan a nia. Heng hi Pathianin min enkawl pui loh chuan a chunga kan chhiar ang khan insatu nena tehkhina kan hmang thei a, Lalpa a tel ve loh chuan kan chhungkua sakna leh dinna ah hian Pathian duhna leh Pathian lungawina leh tanpuina te, malsawmna te a tel loh chuan kan fanau Pathian laka kan ruhchan hlu tak rilara min pek te hi a thlawn mai hi a lo ni thei dawn a ni tih hi a chiang hle mai a, Pathian thu atangin kan hmu thei a. Chuvangin vawiiniah hian he thu hian kan rilru a therin kan ngaihtuahna te min siam that sak leh tang ka duh a, kan fanau te hi Lalpa nena tang chauh hian finna te, thiamna te leh kawng dik zawh thei a kan zirtir theihna leh kan hruai theihna awm chhun chu a ni tih hi a tharin kan rilru a rawn lang thar leh se tih kha kan sawi duh a ni. Aaa hun rei kan hmang lo vang a, cake cut na kan neih mai ang a tunah hian. Tunah cake kan zai hmain cake kan zai hmain kan vaiin tunah Emily kum khat birthday nan vawi khat chiah kut kan beng ang aw one time chiah one tunah kan za vaiin happy birthday to you kan sang aw one one two three happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear happy birthday to you Tunah candle kha one two then vek ro le. Aw a hmasa berin vawinia rawn kal khawm kan fanu birthday min lawmpui tute zawng zawng in zavaia chungah lawmthu kan sawi a tin vawiin min hruai thlengtu Pathian chungah pawh lawmthu kan sawi a thusawina hun hi a sei a nge a sei sawina hun a ni lova hmasa bera kan sawi duh chu hei kan birthday hetianga chawhlui han buatsaih ve hi hun rei tak atang khan kan lo rilru ve deuh a gospel i kha kum khatna kha covid avang khan kan lawm tha thei lova helaiah chuvan chuanin Emily chu Theih angin nge then leh rual te khawmin hui khawmin tiang khanin helaia staff and family te nen hun te hman tha kan ti a chutiang chuan program kan han siam a thenkhat chuanin ah hun serh chauh hi kan ngai pawimawh a hun serh kan va telpui chuan kan duh tawk viau thin a thenah chuanin hmun thenkhatah kan enge program hrang hrangah hian vawiinah chuan hun serh leh a ei kha min ngaih pawimawh sak ve ve ula tih kha kan sawi duh a chuvang chuanin min ei sak vek tur khan hei kan chawhlui buatsaia te min ei sak vek tur khan kan sawm cheu a chuan lawmthu nakinah group lama te sawi ngai lovin i eirawng min bawl sak tu te zawng zawng chunga kan nu te hei sar lawm te te an chungah lawmthu kan sawi a chuan kan madam kan principal te leh an chhungkua ti mai ang kan han ti buai a hei chaw chhum chungchangah te engte pawh a chungah pawh kan lawm a chuan hei decoration hi Agartala lam atangin tu emaw va biak tur te kan hre lo maw kan ti kan han ngaihtuah kan ngaih ngaihtuah a AC decor nalh takin mawi takin min chei sak a chuanin cake cutting host min neih sak bawk a AC chungah pawh kan lawm em em mai a chuan. A tawp ber a kan sawi duh chu hi Emily hi kan fanu hi eng ang mi nge eng angin nge lo than chhoh dawn kan hre lo va, chuvang chuan a enkawl puina chungah hianin chungchangah hianin keinin kan rawn enpui vek thei kan enpui theih loh chin te pawh awm ang. Hmun dang an len chang te nakinah an han lei kang ang a, chutiangah zawng zawng chuan min enkawl pui a, min hmangaih pui a, aa nge a thatna tur ang te a, aa chutianga min enkawl pui tur chuan he kum khatna birthday min lawmpui tute zawng zawng hi kan sawm che u a, chuan kan hun hruaitu kha inthlahrung viau a, ih kan area eh Min bialtu deuh ber ti mai ang, assistant chu a ni a, chuvang chuanin kan han ngai pawimawh deuh a, a chungah pawh hun hetianga min hruai avang pawn lawmthu kan sawi ni, chu zawng chu ni sela, ei vek ang u kan thil siam zawng zawng te kha tih kha kan sawi thu tlangkawmna ni se ka lawm e. Lalpa i malsawmna tam tak Lalpa kan dawn te a tharin min hmuh tir leh avangin i hnenah lawmthu a tharin kan hrilh nawn leh a che. Tun hunah hian hei Emilia Lalduhsaki thla 12 lai mai i lo veng himin i lo kai hruai a. Vawiinah hian a kum khatna lawm theiin min siam a kan lawmthu kan hrilh che a, Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiinah hian Lalpa. Selfie hi a duh ber pakhat tawng a tawi thei ang ber thumal pakhat sawi rawh se. Aw chu chu kan inziak tawng mu kha MU mu tih kha. Aw lui te hei luin ka ka tih chu. Ah, a lawm awm e. A zo maw spelling chuan Z a mawngin a ziak tawh ang. A mawngin kha a ziak ang aw. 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 Aw le le an lawm e. Awle tikhanin hun serh chu kan hmang zo va, hei tuna kan hmuh ang hianin kan hun te kharna turin Pathian fakna hla Lalpa a tha tih kha kan han sa ho va, chuan hemi zawhah hianin ah kan ei siam te kan kil hovin kan ei ho tawh dawn a ni a. Kan sawi duh chu hei vawiinah hianin a chhung lamah leh pawn lamah hianin kan thiante eng emaw zat ah he hun hi min rawn tel puiin min rawn hman puiin an awm a, an chungah hianin ah thinlung tak takin lawmthu kan sawi a ni. Hi hi Amelia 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 Hey hey Mathi Marcus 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 Hello ma oh apa apa Oh Gospeli Gospeli hetah lamah So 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 Hun hmasa lama kan sawi ang khanin vawiin hi khua a nuam lutuk lo a, zing lam atang te pawhin ruahmi a tla seng seng a, chutiang chuan chung avang te chuanin hei Helaia kan rawngbawlna hmun te pawh hi hei ti hianin pandal ang deuhin kan han zar kha a ni a, amaherawh chu hei Pathian hruaina leh awmpuina zarah tuna ruai kan ei lai chaw kan ei lai tak hi chuanin ruah te pawh a sur tawh lo va, chutiang chuanin vawiin hian Pathian hruaina leh awmpuina kan chang nasa em em mai a, hei tunah hianin ei leh in lam kan ti chho mek a. Ahh ei tur hrang hrang te min rawn lawmpui tur hrang hrang te pawh rawn tih lan zel kan tum dawn a ni saw lai saw hei kan nu ho ten ahh sar nghak te a ho in an lo serve char char a an thur te tiang khanin. Heli ei teuh lo a. Ei teuh loh a, in hah tawh sia. Ronnie ei teuh loh a, luk ne ro da. Lenny look ne rawh daw. Look na rodo siya ma. Oh. Oh hei. Chawhmeh siamtu ten James nuin a mukbang dawn a nih chu chu hei. Hei James nu nia an er thei tak a nia. Aw. Aw kensa. Aw. Aw. A ruh chu hei su. Eh, khatami kap tui mo. Màu tuổi. Ý chậu thấu. Aw tihianin a nawlpui a ei tur ang ang te chuan kan han ei fel thawkhat tawh a vawiinah hian a tawp a kan sawi leh duh a chu kan nu ho te chungah hianin lawmthu kan sawi leh duh a hei ei leh in tur te ruah sur karah te nilum karah te tih chuan min buaipui sak a kan nu ho te eirawng min bawl sak tu te zavaia chungah. Lawmthu kan sawi a ni. Tin, hmun hrang hrang atangin kan fanu birthday lawmna thu te, thil pek te min rawn thawn a, min petu zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Inzavaia chungah kan lawm e.